UPC Tlangnuam Kohhran kum 2021 Christmas kan hmang a, hei kan upa Si Lalfakawma leh upa Zahmingthanga te an ni a, hei upa Si Lalzarzoa, upa Lalthanga te. Upa Lalbiakliana, Upa Liankhuma te helah hian chawhnu a kan chairman tur Upa Ropuiliana a in en lawk mek bawk a ni. Christmas thla te han la nak nak a hei tuna thla la tur eh kawr nalh deuh ha hi unaunu Vanlalhluzuali a zai thiam hle mai aw zai thiam a nia a bulah hian eh roa kan PYD hotupa nen thlan la dun dawn a ni hei unaunu Marua te te helai hian kan thlarau mi ah unaunu Lalnuni leh unaunu Mami te eh nuam hle mai corona in min dan chep tawh hnuah khan lam hle a ni a. A ropui khawp mai. Tah hian a unau Pamarema te nupa, nupa changkang leh hmeltha, an nu te hi hmeltha em em a, in naute hming kha duh em a? Lalduhsaka Khawlhring. Aw, an naute hming pawh hi hei an puh bo a, Lalduhsaka Khawlhring a ni. Eh. Tihian a zai thiam tak tak te a e unau nu Lalropui pawh kha lo hawi leh lawk ta se a hmui a tuam a e tihian a e khai baby te chu kan van hmu khat ve aw a van lunglen thlak em e pi hlimi pawh a rawn dak chhuak hlawl mai aw helai kan keyboardist te aw unapa puia te aw hei cbc a awm mek an ni a hetlai pangpar ropui tak a awm hei nula ho kha lo hawi teh u aw a faki te kan zaithiam chhani te tu tu nge kha i hmuh in tuam a an sang tha hlawm si a an hmel tui tha a nia aw e hei kan led aw unau nu hmangaih uan hmangaih number one eh lam chhuak hmasa ber zel a eh kan lawm hle mai unau nu ngur tei te hei unau nu sawmi video thla kan lak apiang a kan hmaih phal lo a ni a ni hi hetah hian unau nu thangluai eh khawi maw ka lo ei ve grape te ei bik a ni khu lamah khuan pi mangi te an awm a pi nu tei te hei hmuak te a aw mi changkang tak tak aw pi sangi ah eh helai hian kan nu ro tlang nuam nu ropui an lo inkulh khawm a ni aw tichuan hei pi nu te hi hmui a hup a inhre lo maithei district lad president pawh lo ni tawh a ni a hetlai pi nu te hi dang bawk hei eh kan mi hausa unau nu Lalremi ah kuari nei khawl lian bun mek an ni a eh truck te pawh an nei a. Unau Numa Thiangi kan President ropui a ni. Hei thla kan la zel dawn a hei ah lian pui pui ngo pui pui hi ah Emma i nu a ni maw a ni hi aw Emma i nu te Christy te aw helai hian Tluangte te chhungkua Lalchawimawi Sailo te chhungkua an lo intlar Duati zaithiam te thlan la dawn a va han nuam em. Umm ah hei eh kan upa khum tir a pawh ngaiin a lo la awm reng mai ah Jesse te nupa saw sawmian bai bai rawh le eh kan kohhrana nupa changkang an ni ni nupa hian hmel te hi tha a nia eh he lamah hian ah unau nu sangpui te an hmui an hup a ah. Khawi lam tleirawl nge kan unau pa TP a hei unau nu Sangpui te boss a nia unau nu Mazawmi te hmanlai atanga kan PYD te aw hei kan nu te kan la lawk eh haw mai an tum tawh thla kan la la dawn si a min lo la nghak ang aw aw rei lo te eh. Upa Duama te hei U Thangtei aw e U Thangtei kan thlarau mi aw e hmang thei e Pu Liankhuma aw ani pawh a khua har hle mai a Pu Liankhuma khaw har takin e chanchinbu te chhiar vela thutpui tur pawh nei lo a ni hei e Ah tiang khanin aw khu lai tang khuan sawh chiar a khu lamah khuan sawh chiar in tlar an ni mek a ni khung te pawh khu an la lawk a ni e.